ril ro dik chuan mi pakhat chuan rina lovin sung tam tak maya ro chung thut maya chutia lo house ve ta thut chuan hotel nuam tok taka pindan man tam chi lo ave ta a chutia pindan lian le zau pui mai cheng tam tak senga an lua din mun thar le khosak phung thara an khosak ta ka chuan chu hotela an biak latna chhon tu hne na chuan tuk tin jing dar nga akai thauze atorina cha a tuk tin mai hian jing dar nga a chuan apin dan a biak latna chu lo ri ta sia ma se lo ri ka piang chuan mut chuak po tak mai hian kalome chutia han tho ma wak na tur chan ka nei lem lo ve ti in lo changa lung oi takin amut chun zom le thin zunia chupa anga patum ro le in thunun tum chu kan ni kher lo theya ma se kan omna hmuna pianga hian engi moti tum hian han be ve phot maila a lok deu ze zongani dik tak chuan kan tun hun man mek zela hian mishing nunin aron thlen thil du omle nom sakna chen ringot zel hi mishing kal mang pa ngai zuni mang hau lova itet lai han ngai twala ipuitlin hun tori nga lel zia kha ila shereng lom ni ilo tlei rola puitling in du sakna andon ang chin te chen ve I chak le a ma se kan zinga a upadeu ho hi han ente an no pan lai hun an tak sa chak lai an samte alanal lai hun te kha an hun hlim om bera an ngai tlata sin chu tiang chu thil om dan ni a ishelo palani ngai chuan tlangwal ho du thu samri ngai thala upa ho ti ti han ngai thla chiang te a thlir dan dika kan thlir chuan kan tun ma hun kal ta ti khan min ti chak theya voina kan hlimna ati zwala sin keima ni hun man to le midang te hun kal ta ti khan voina heta nge hian min ti chak thar le thei chin davida po khan goliatha ama chon tum khan engtin nge ti kha sakei bak nei kutata le savam kutata min chan chuak to lal pa chuan Philistia mi telakata hi min chan hi mang ati ni kha he thu hian fin na pai tam te ania icha pau pha don chuan itun hmatne na chu thei ngil ro ichak pha don ni ro chuan she rengang che in be na to ro ta lo ri khuna chuan I hlo cham na thei ngil la I wan do ni ro chuan she reng thungang che achang chuan nakin hunatan kanin ro man tur ni a kan ngai twa tur ni ti hi dik khop mai tuni mothil thazo ka ngai twa thina wangin dap chwale mu thar hi alo om zela Christian tan chuan hi tiang nun phung hi apoimo khop mai he khovela he ti taka Christian na alo dar zau ta po hi Krista lo kal le thwai rin na awang le khovel thar thazok be seina awang liaw liawani pathian janas mi pakhat si mai ni nei mai pakhat a malam ena a mai pakhat zo ka nung lam en an han mu chwa hian roman ho hian mishing pian zia thui takan sha ti atilangani ma se thil kal to emo thil lo la thleng thei ture mo awanga kan lungai chuan limna chu kan kut zung tangkara kan pu botir ti nani ngai hlut tur dik zong ro kan tun lai khovel thil in thlak rang lutuk le boy noi noi hian a eng hi nge ngai hlut tur dik ti sha thiamati har sa chin ma se in nga na tur thil rin tlak hun lo dang lam zela po dang lam ve mai lovarin tlak kan rin na nga ngam na tur kan mamo ti chu chiang mai chu ti ni chuan keima ni aya sang chakna kan mamo ani he thlir dan hian ngai twa mi chau ni lovin thalai te po ne sot le ti han mu hian alom om hle khotlang boina le nok na chan chui tu mi thiam tak mai pakhat chu hetia tharum tho na tele omphung chok boi zonga mishing lo kho sakna sat chho tak dan an han zo chuan ani chuan zalen tak maya mishing han omta ka chuan hlimna hiana bik bo san ta ti an sha ta wangin an om ngai na shelo an tal velani zutia khotlang poi khoi du hial khopa hetia mishing kan lo thin rima omchin tok kan shetalo mai chu engti ziange ni angti a soifia na a chuan chu mi thiam chuan hetianga khotlang poi khoi tu te hian tun ma huna sa khwa in thlamwan na apek thei ang kha an kol talo ti an hre chiang em ema ma se chu chu an soi chuak du kher lova an she kher lo thei bok ti ina soi engtia ti dam le thei nge ni ang ti thu a soina a chuan ko shan hian mi puite hne na hian in nga ngam na turin na a entir turani anga ko shan mak pui pui rin dan buluk tak tak lo pian chwa fo na chan po hi ko shan chak lo wangani
chu wangin mi puite ta na omze nei hi ko shanti tur poimo tak pakhat chu ani nun omze nei zok mi inan nei theina na chan pui hi ko shan mo phurna ani ati dai mai hetiang deuh bok hian police ho tulal tak pakhat chuan thalai te hi an pi le pu omdan hluya khan kir le du in an om to a engi mo hle ka che chwal chiam theina din muna din hi an ning ve to in ra chan ngel nget deuh an du ve to ani ati bok eng thil chunge ngai hlutur dik ni ta le London khopuya sumdong house tak mai pakhat chuan trum khat chu chanchin buwa thuwa chwa paisa in a lei theilo thil du om pali soi chuak thiam ber hna cheng noi khat don lai pe ka tiam ani chutalom mandong tu thil zia tlar chu hetiang hi ni pakhat na nausen nui mel patni na thatlai hun liam to pathum na mi thatak mangai na palina ringnun aral nuwa van ram kai na tor nangpo in hanziak tlar don la hei aya tam hi zia tori shemai theiani he mi ringnuna hian hlimna kumhlun ber le du om ber hi poisa ne na in kung kai na nei vak lawani chok mai in nal tak chu poisa in a lei thei maya ma se hlimna run chu a lei thei lo poisa om phot chuan biak in nal ber po asak thei mayang ma se chu biak in a loi tur ring tu in mangai ton tak tak chu lei chi rual ani to lo om dan moi in zia na bu tam taki lei theianga ma se nung chang tha chu i lei thei lawang hausak na chuan nung chang za oma kiring tel ngot lova hausak na chuan nun bol lo kai lo ril ru thamwanga king tel ngot hek lo heng thil lu hun in her dang lam zelina liam pui ve ngai lo te hi tumru na ne na nei thei Christian tan chuan ma ni chakna aya chak zok rin na a chuan om thei ani he hla toy te hian thudik poimo tak maya pa yasin hausak na chu kan thil kol hi ani lo tlang chunga in thatak kan nei thei lemziak moi te chhuat pha nal te le puan zar man to nen kan du min ti sak zel thiam chhia lo nen nom sak na man ro hwal chunga tan in renga om ang mai in khwa har thei hausak na chu poisa ipor tak hi ani lo poisa a chang thei le khada that po ani hek lo poisa da na ina tam tak da po ani lova mi molten an lunglu an pholan thin po hi ani lo mishing tilom tu tak tak chu poisa a lei thei lo thil te hi ani hlom hausak na chu risel na thinlung hlim thei chongzong zai hlim ri hre thiam beng thinlung alung oi thian du om tak tak nei hriat ring na bo ma thil du om da khom te hi ani hring nun hi chung lam nun thiam na ania hausak na kum hlun reng chu thinlung a om nu patar to tak mai tua khat hian New England a thingtlang khwa a dor te an hong ve a kum tam tak chung an lo ngak to a an khosak dan pa ngai ringot mai chu ningin a putar jok chuan anu pui hne na chuan nu I kan dor hi shalila khoi muna emo kalila nuam deuh hlekin engi mo chen chu I khosa ve ti ang atia an dora chuan zor lai ti an tar takal maya rei tak chung chu a leidu an om lo wangin chu tiang chuan an dor chu an zwar ta a tu khat chu mi khwal pakhat hi alem ziak na thing ko kal nen an khwa a chuan lo kal hlol maya chu dora chuan lo lutin indoor lem hi zia in rem ti em atia chu pa chuan ti te lul mai ziak ro alo tia ma se a eng lem chunge han zia tlak om a mu hau lo chu lem ziak tu chuan kong le lama chuan a lem ziak na thing ko kal chu rem sau sawa ni leng in an dor lem chu ziak ta atu ka po chuan a be ni leng le zaka atu khwa lo var le chuan dor chunga lo luta an dor ruang am chu pencil hian an thai nial nuala azo chuan nei tu te chulom thua shila akal le tamaya chulkar tam takaliam nu chuan chu mi khwal vek chu an dora chuan lo lang le nula chu nu patar takte chu an then om khopui pakhat lim ziak en tir sia na kal ve theina tur ticket ron pe a chu ba ka an pa zok chu bas chuan man te ala petale ngala putar chuan chu tia lem ziak en tir siak na han kal ve chu atrol na reng a shilova ma se anu puya wang chawin kal ve rem ti ta a chu mi te nu pa chuan lem ziak chi sang chu an en kwala chu ta putar zok chuan nu I en te so dor thla kha ati ta thut maya
chú lem ziak chu van maya chú lem ziak moi tak mai chu thlir ta vong vonga putar chuan ador in reng po so sa su thing lian pui son so ti son lo kar che ni ti ka lo mungai mi alo atuk ver biang te po lo va moi tak em an ti ta zela lem ziak dang en turin an tol son china ma se an dor lem bok chuan thlir le ta china reitok takan nu chuan putar chuan nui ti te I ho tiang ril ro dik chuan tuk ver biang te po lo moi ani hi ati ta hlol maya an in an han thlen chuan engdang ma an ti ma in zor lai ti an tar chu an la thlama saber zunia ni ril ro dik chuan thil hi alang dang lam vek mai ani phar pakhat po hi ku vakung in karamut na then theya amu in then hliawa African thlifim chuan dot tak mai na chem the na akum za porin thiam har sangang mai akut omna thina chuan phar nat na shikina ei bun to aban top lam chu a om tor ringota ke zung pui nei lawa ke zung tang nei heklo a mel te chu phar nat na chuan ei chena sa to hle ang ngai zon thei mel reng a puto lo ma se mela chuan limna alo lang chuak ve thlata chu phar thlo tu pakhat chuan I hlimem ti in a zota o ka hlim khop mai ma se I tuar hi an hle sia I kut le I mai te po che zo ve kalom ani ngot mai ma se ka hlim de oreng thina ni Christian ka ni tlatalom he thil thleng hian Washington DC rual ban lo pakhat ka mu fo thin min ti hre chuak zok mai chet swal na lama ake king ni a lo to a ake chu sang tok taka an tan saka lir thei tuk chop tak mai thingphel hnuai lama ake tur thir vir thei pali manghian akho save chok choka chu kot thler lun tak maya chuan mol toy te kengin a in khal kwal ve zela chu tianga akal vel chu ka thlir fo china tu khat chu mihring kalna tura an siama chuan ama a in hlang chowa ka ti puita a chu ta tang chuan mel lim tak bu chung hian min beta zia kanin mu reng in lung nur mel apungai haulo chu ti lai chuan zir lai re thei ve tak mai kanin boka chu mi ne na kanin mu chuan ka hau sak zia na satakin min shilani ka fu ke lakima ka kal theya ka tlan thei boka hlimna tur chan tam tak ka nei he mi hian hetia hlim mel put thei si chuan enge ka lung khamte thamte te hi lung nor nan ka mandu bi kang ngai hlutur dik tak chu sumalei thei bungrua hian te thei ani lo entir nan imit khing ni kha engne nge thlengi phalang ani le ikut khing ni emo ike khing ni emo kha cheng mak ta duai khatin I shal phalangem chu chawani lo I du le I mangai te I be sei na te I rin na te le inun na thleng po khan ngai to tur la omasin kan ril ru dik le dik lau te kan ngai to na dik le dik lau te hian ko ri awatu thui em a phwa tu shat lo he la cham mi hian thil om da na shil fia phia na sin ova in chu ba sa me chenau pang du om tak samtle siaw mai ka mua chu naw chu ka ota a hlim mel boxia adu om ka ti tak zet mai chu ta athowa chuk turin abai thlata sai maya ke pakhat chawalo nei ni in akele lam chu siam chopani min mel pa chuan anuya lalpa min ngai da mangche ke pahni nei chungin kalung nor thina chithlung mum lei turin kadinga azwar tu mi panau pang chu avadu om em chu nau pang nen chuan kanin bia a nuamati mel le mai tlai pha ta deuh po ni ila apoi long chu kakal sandon chuan lom thu ka hrila che ingil nei hle mai nangni angmi ne na in bia khi anuamani hei kamita del si a atita a lalpa min ngai da mangche mu theina mit pahni nei chungin kalung nor thina chumi nu chuan ko thlera ka kala nau pang mit dum pol nal tak ka mua a thian ti in fiam chu ding chungin alo thlir renga ti ve tur she mai lo ni in alang akianga chuan ka vakal naya boya enga tinge in fiam ve lo ka vatia engma soilovin malama en renga abenga ngong ti ka shita lalpa min ngai da mangche beng tha pahni nei chungin kalung nur thina kadu na muna kalnan ke pahni kaneya tlaini tlatur moi tak thlir nan mit pahni kaneya kadu zong ngai thlak theinan beng pahni kaneya lalpa min ngai da mangche mal so min ka oma he khovel hi ka ta ni
hlim na dik tak mu chuak ro Ralph Waldo Emerson chuan mi then khat chulung ngai lama mi thiam an ni in a soi chung mi te chuan hnim zinga kang thai ber kher hi an khoi fu thina phul hnim chunga rul lo in kwal palapiang an pal thau thin ati hlol mai China thu fing chuan mi ring chu adam tur chen kum zala in dam tling phak lo ma se kum sang khat dam tur ang mai in ngai to lung kham mang an na nei thin atia limna dik chung changa ngai dan soin George Bernard Shaw chuan hei hinun limna dik chu ni nangma ngai a thil ro pui tak anga lang thila man tangka ya I omin chui in man na chu man lova om chuan khovel midangin enga ma an ngai lo ngei tur ni sela chuan lamsong noi te te manga I in phathul theina tur engma om tur ni lo ti ina soya mitin mai hian man sela chuan ti tur engi mo an nei vek mai manila chu ti tongkam hi bum na tongkam poi khoi tam zet zongani engtika emo man hun nei tora kanin ngai fo thin chu bum na thanga chuan mi tam tak kan ok mek ringa mani hun nei sa mang phim khur talo chuan kan du na lam lama kan phekwal tamai mai thina tuna hlim na le lom na tur tam tak kan nei lain chu kan hlim na le lom na tur tan po chuan hun kan siam thiam to lo he kan hun man me ka hian ati dan chu thiamin kan thin lung chu dik se hlimpui tur le mu tur tam te sin mishing nu na hlim na le ngai san tur dik mu tur hian tuifin riat ral kan kai kher atul lova kan omna kan chwa san kher atul heklo kan boy na le kan har sat na te kan lungai na te hi kan vela thil omin kan ma a aron chop chwa ai ma in keima ni atanga lo chwa ka tam jok tlat mai khoi chen po tlanila keima ni hi chu kanin tlan san don si lo min hwal tu thlak danglam ai chuan kan ngai dan thlak danglam hi alo tul fo jok thin hetia nia wang hi ni ngei turani thufinga khan thil dang zong ain ithin lungveng tharo nun na lo chwa na nar ani sia alo ti